Kumsan hi som ni pali November ni som pakua thole ni ania. Kolkata a Howrah rail chol muna chuan Katihar Express rail ading luau toa. Adina trangin darkar khatvel ani to ome. Police le forensic lama mithiam te anron tlan khom dora. Mi pui nol pui tlopo theilo turin rail compartment pakhat. Pian phunga rual ban lo te chuana turbi ka an siam chu an hung phui nga la. He rela chuang te an chuk nuwa na thok te chuan rail chung an ti fela. Rual ban lo te chuana tur compartmenta puana in khu mi pakhat tan mua. An hon chuan thisen nen a in chia piana sain ataksa vina nu ma enge moza ta oma. Tualthah ni ti hairual hanilawa. Police te an punzui ta alo nea. Nuna chanta hi kumsomruk pathumi Somitra Chatterjee anea. Vai khuang beng thiam vobik kanti te zinga mi khane. Hepoi khoina hi ashria te chuan rap thak anti hle. Tuin nge hetiang mi khongai thak tak mai hi that duang. Anei sum wang hanti don se sum tam tak anei na rinom si lawa. Anun na avahlut lovin avahan rong ngai antea. A mobile phone poisa le document thren khatte abo nge ne. Tualthah tu chhuina hi Howrah Government Railway Police tele West Bengal CID 10 anthoka. Pathiannia November ni somni palia Tualthah hmang rela chanchin anman chua thei chan pakhat anita thungane. Kumin October thla trangkhan rela hian ruang an thar zeu thina. Inzom na ne yem tipo riata harsahle. October thatira khan Pune le Kanyakumari inkar rail service ruang charanea. Poi khaina tuar tu chu mei chianin Maharashtra a Solapur khua a rela din lain a ruang hi mo chuanea. Alandanin henu hi tha ani ma hian pong sualanea. Engtin nge rela midang chuan velaya an thriat mi alova Tualthah na thlen thei ti zona oma. Poi khoi tu hi afing ve thokhat hle tilang thei. Rela mania chuang te chau abitum thrina. Akut tuara thi te chu antlat falai takin ani ngei boka. Abikin mei chanuna chan te. Rolban lo chuana te chu mi ante mawangin. Achet duna mun takani ti nuchui tu te chuan an nuwa an mu chuak nge ne. Ruang an mu chua meu chuan tu ti nge engtik lain nge tia abuai zo vek to trin. Rail hi station tina passenger chuk le lon turte wangin ading veka. Poi khoi tu chu engtik laya rela chuang nge engtika chuk nge ti te hriat hei ani to lowa. Ama zui tu police le CID te tan chuan hruya hriau bo zon dik tak ani taringot mayane. Rin hlel antam theidon mawangin atan pilbo lo ngai na omlo tila adiko me. Hemi nu hian rela ruang dang anchar le nan rearial man lo. Tuntrum chu Karnataka lama ani ve thung. October ni somni panga tlangwal pakhat ruang chu Bengaluru le Murdeshwar in-car rail service an char le a. Tunamia hi chuan rin hlel an nei deuh rewa. Achan chu he tlangwal hi mi pakhat dang nen meizial kai hnuya wangin rail chunga anin hau niin mita mutu te chuan an soya. Ma se meizial wanga buaina chu Tualthah chan ni thei turah an ngai chia lo thungane. November ni som pali aronin her chuaka. Gujarata Valsad districta kumsom pakomi tleirol ruang an char le a. He tleirol hi college zirlai niin tuition akala. A holam chu udavat rail chol mun bula mi pakhatin alo beya. Rail kong bula thei hai huana aruanga nutchia. Aruang anzir chiana trangin
pawng sualani baka rehlumani ti te an hmuchuaka ninga liam hnuwa West Bengal lama ruang an char le ni kha heti hian state thrang Gujarat Maharashtra le Karnataka te chuan rela Tualthah na thu buai an buai puya poi khoi tu thu munani ti hi West Bengal la achet le hnuwa khan alang chuak ta ne Saumitra Chatterjee kha tha ani baka a phone le thil dang laksakani kha nu chui tu te ta na van nei thlak tak main Saumitra Chatterjee phone hi a GPS atangin a omna lai an hretheya November ni somni khan Andhra Pradesh a omangin alanga atuk November ni somni pakhata Tamil Nadu a alut lea GPS atangin phone che dan hi an rin china rel kong rula zel haloneya poi khoi tu hi relina jin kwal mek tian thathiama a phone omna tele athlen hlat zong atang te in Ernakulam Express rela chuang nin an ring boka Tamil Nadu wa Salem an thlen thleng bak GPS hi an chui zui thei talo thunga a in off ta dai Tualthah tu chet nai ro chu ato pha chuang lo thunga ne November ni somni pali khan Telangana a Secunderabad rail chol munading Mangalore Special Express rela meiche ruang an char le a henu hi rokania meiche chuana turbi ka an duan compartment chunga nein ama chawa rela chuang anile chi abok November ni somni pali vek hian Gujarata Valsad District Police te chuan poi khoi tu hi an lo man ta chata Bandra Boots rela chuang aron chuak chu rel chol mun lir theida na lo changin an mana anin rek chuak chu ni ta deuh ber November ni som palia tlei rol kum som pakomi thana wang khan manania poi khoi tu ni ti hi Gujarat Police ten an threma sabera chuta tang chuan rela chatrin Tualthah mangani ti hi Highland ani le ta ne chumi hrechiang tur chuan November ni som palia khan kirle lok teang ruang an charna lai tang khan nu chui tu te chuan poi khoi tu hi rela chuang ani an ring hlea poi khoina la ya hian CCTV om lo ma se vapi rel chol muna CCTV footage atangin mihring vei wak an hanjir chian chuan rin hlel tur an mu chuaka CCTV a chuan ke bai deuh eu hian alanga tunge ni tin zon kwal hnuwa Surata Laspor Central Jelamin hepa hi kan mitang hluyani Rahula bolutia kouthina ni hi Haryana a rotak khwa chenga ni ama hi rihlo ngolvei Tualthah thu boipo lower toni anrontia Rahula hi thakhat chung vel chu an zuya anum phakma hian mi alo thatle man nual tinane an man trum hian akutarang hian sumfai cheng sing ni le sanga vel mobile phone pathum chemte thisen kainen nuan gam chaeng nylon thruile thom no thren khatte an mantela a mobile phone pai pathum zinga pakhat hi West Bengal Police ten Tamil Nadu thlenga a GPS an zui Chatterjee phone ngei mai kha alonia Gujarat Police te hian West Bengal Police nena Chatterjee phone an kol thu an varela chutatang chuan thilom dana chiang ta Rahul hian October le November thlain kara amitha te hi apuang zui ta bokane mi thanan hian hruya re hlum le chemte vi hlum te hmang thrina meche om nem le rual ban lo tla falte apitum deuh ber thrin police te chuan an soya amitha te hi an thil hlunei angang te achu sak nuwa puani na khuwa rel din le masak bera rel atangin achuk dai thrina rel hian aveiwana sat mai baka omna nget po neilem lovin rel chol munate ariak mai thrina hetia rela Tualthah ma hian mun rang ranga Tualthah le mechelaka hleilena thu boya te
thu buai som pathum aya tlem lo anei niin police te chuan an soitel bawk ane rahul jata hi police ten he thu buai a hian an la chui zui meka apoi khoina la hriat chhualo omem ti te engwanga thlahni chung vela mi panga aya tlem lo thatura che chuak tamai nge ni ti te hriat tumin tuna an la bei mek bawk ane